ei dun dawn a ni. Pathian hruaina zarah kum sanghnih 24 ah chuan hei kan lo inphur leh thei ta a ni e. Hei miss Puipui hmel tunah kan lo ti lang ang hei hi ni e min rawn hruai tar tar tu Zemu bawk lung bialah rawn phei vang vang a emaw a rawn hawi la i thil lei zawng zawng nen khan zawng trai pai te rawh he rawn hawi rawh ah an zak thar leh vel a khawi ka lang le hei mi sang te te in kan thleng a pawimawh lutuk mi sang te kan lo a reaction en chak awm tawh lutuk. Kan va riak dun tawh a ni kan pahnih hian maw Christmas dawnah. Sangin a kan vlog ru. In chap ange aw. A rawn vlog ru tawp pawi em? A pawi te ti em? E van rim tui em em eng nge ilo siam aw in hi nuam a nia heta hi emai te e christmas tree pawh hei la nalh khawp mai. Zawng tha kan rawn pai nia aw kan ziat nghal char char tunu mi sang te in alu a kang hei e tui dawn lutuk kan chawhmeh tur hi kan lo ti lang lawk ang heta hi hei an ṭambai an ṭambai hei chu ka vil hmin a nih hi ka vil hmin mak zawng zawng hei chu arsa pakhat mai thaw lo tah chuan ka thaw lo hei chuan Aw tui dawn tuk. Zawng tah hi chu ka ziah a nia. Teh chuan tha ka thawh hnem ber. Puipui eng nge tih ve aw khaw maw? A tul tul a, a tul tul a, a pui hei. Helper. Dawhkan lo ti fai nih hi. Nakinah kawmna chhe te kan nei ang. Ka duh lo, ka zak. A zak zum thar leh vel a hei senior a lamah maw vai tawng te hi zuk thiam hman em? Bo lo na tawk te chu. Bo lo na tawk maw i bo lo ang maw? Ka bo lo ang. Hei chaw kan ei dawn a. Kan ei teuh dawn tunah hian Miss Sangtei te inah kan awm mek a ni. ITI vengah. Engpawh chu nise ka chal khi va tle ve. I chhe lo. Miss Sangtei chawhmeh siam hei kan ei dawn a. Tui dawn a ni. Miss Puipuii hi tunge hming pum kha? Lalnunpuii. Lalnunpuii a nia ani hi Zema bawk veng a nia seven day a nia vawiin a inkhawm lo a hei niminah a inkhawm a tukinah rei ek tlangah ni chhuak te thlir a chutiang chuan vawiin tlaiah hei ITI ah chaw ei leh in daih zai ve ngar ngar khawp mai a rawn haw chu hlawk viau in ka hria. Min buk char char a maw hei. Tihianin. Zanah eh zanah chuan school ah te rawh school ah min thlah leh dawn a fel em em a ni hei te umm hei khua vawt bawk a heater min lo chhawp ran mai a kan aia hei Pathian thu te zanin chu kan sawi a kan hlawk em em hei a ni pawh tap mek a ni tap mek mi sang te hi hei min lo thleng hneh khawp mai a tisa leh thlarau lamah kan hlawk pui em em a counselling tha tak tak kan dawng bawk a. Kan hlawk haw hle a ni tiraw Puipui. Tihian hostel ah min thlah phei leh dawn a hei tunah hianin kan leng rei khawp mai kan titi rei tuk a dar riat leh chan ve lo khawk dawn tawh a aw hostel lamah chuan an tea break mek dawn a a hlawk thlak kan ti e tun bak hi chu inhmuh leh te pawh hi a har leh dawn a engtikah nge niang tih khan a hriat tawh lo a. Umm hei an lu ngai an lu ngai In ang rap unau in ang unau kan ni hmun lo pahrang kan haw leh mek ani tunah hian hei Walpeng road ah kan chaw ei chu kan puar bawk. Lungbial pawh dam takin kan thleng leh ta e. Van nei tha em em an ni. Ka rawn inhai a, ka kal sin ila.